Awle min ngaithlatute in zavaiin chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei. MS a ka lo kir ve leh ta a, Numa mihring nun chapter 15 ngaithla ang aw. Zanriah kan ei kham a, Bawihte te unau hruaiin ka u ko Biaktei te in lamah ka kal ta daih a, a chhan chu Rochansanga min ko tura a lo kal ngei ka rin vang a ni. Ka phone pawh ka off hmak a, ken pawh ka keng duh lo. Ka u bulah chuan thil awmzia kan hrilh chu min thinrim pui khawp mai. Ka u siam Kimate nupa erawh chuan hawng leh ila min lo ti ngawih ngawih. Mahse anni nupa in hawng leh ila min tih chhan chu eng dang vang ni lovin hnawk min ti em vang a ni. Ka pa in min ngaihtuah ve bawk si. Ni e ka pa pawh a rilru ka ti buai leh pek khawp mai. Ka pa kum upa tawh tak. Rilru tibuai zawnga awm fo pawh chu duh lo teh mah ila, duhthusam ang diak diakin thil a thleng thin si lo. Ka nu borual tak atang phei chuan ka pa hian keimah ber mai hi min ngaihtuah em em a. Malsawma erawh kum li dawn mai kan awm hransan hnuah chuan a tlei ta khawp mai. Tunah chuan lungfing ve tawhin ka bulah pawh vui thu engmah a sawi ngai tawh lo va, engemaw changa min rawn tlawh zauh tih loh chu kan in pawh a rawn kal ngai tawh meuh lo. Mahse a tha ka ti zawk. Ka u chuan, Helamah in riak dawn nge in hawng dawn? a ti a. Ka u, riah chu inpuiah kan riak ang. Ka pa in hmangaih te a mutpui a chak em mai. Au Sawmtea nen a pu bulah mu rawh se, ka lo ti vat a. Ka u pasal u Chhuanliana pawhin Rochansanga chu a lo va khaw lo reuh ve a, a lo ti ve sup a. Ani hi mi tawng tam lo tak a ni a, ani meuh pawhin Rochansanga chu min lo dempui ve a ni. Ka ute nupa hi fa pahnih chauh neiin an fate Aizawlah lehkha zirin an awm a. U Chhuanliana sorkar department pakhatah hna nei vein a thawk ve a, ka u in vawk te a vulh a, an ni erawh an harsa lem lo. Engpawh ni se u, kan hawng phei phawt ang e. Rochansanga pawh chu thawm a rawn nei ngei nei lo te pawh ka va ngaihven ve a ngai ka ti a. Kan inpui leh ka u te in inkar hi a hla lutuk lo va. Ka u chuan, Engpawh ni se ka pa leh mama thu han ngaichang phawt mai la. Han nuthlawi leh ringawt dawn la, hmangaihte te unau an fahrah leh dawn a ni ringawt mai si a. Aw, a chang hi chuan rilru hi i ti hah thin mang e. Engpawh ni se va haw phei phawt mai teh u. Kha khawizu hi hawn phei teh ka pa in a ngaihlu thin em mai. Tukinah i u chhuan an khawizu a la a, a lo tak vak lo a tun tum chu. Ka u khawizu chu hawnin inpui lamah mu turin kan hawng phei leh ta. A nu, a pa nen hian inhau tawh lo ula, ka nui hak. Bawihte hi a fing ve tawh bawk si. Kan nun dan kan khawsak dan vel chu tha ka ti lo tak zet nain tih ngaihna a vang bawk si. Bawihte, kan inhau tawh dawn hleinem. A nih leh a nu a pa in min lo hruai dawn em? Hruai lo ang Bawihte, zan in chu au Sawmte nen a pu bulah in mu dawn nia. A nu a pa ka ngai e, zanah amah chauhin a mu dawn asin, i khawngaih ve lo ami? Bawihte thusawi chuan ka ngaihtuahna a va ti thui tak em. Ka fate ve ve mah ni se Malsawma ai chuan hmangaihte hi chu a ngaihtuahna a fing zawk dawn a nih hmel. A tawngkam a danglam thei riau mai. Sawmte hi chu a pa te lam hi a sawi vak ngai lo. Bakah, a ni pa zawng zurui nitin zan tin a ni ve bawk a, a thlakhlelh awm lo ve bawk em a ni. In kan thleng a, Bawihte, zan in chauh alawm a pute inah kan riah dawn chu kan ti ve ringawt a. Kei pawhin fahrah fapa malsawma ka nei tawh a. Ka khawngaih avang hian a dinhmun hi ka ngaihtuah tha duh vak ngai lo. Ka ute nupa ni se a lakah an tha chiam lo tih lah ka hre vek. Mahse ka tan tih ngaihna tih theih awm si lo chu ngaihtuah loh ah ka tlak thin a. A lo puitlin hunah erawh chuan a pa te lam ka belh tir vat ang tih chu Malsawma lakah chuan ka inhnemna a ni thin. Ka tun hun hman mek avang chuan Malsawma mai ni lovin mi nupa kara buaina awm te, fahrah te dinhmun tur te ka ngaihtuah a. Hmeichhe khaw lo tak tak, mi nupa kar tlak zep ching leh mipa khaw lo rinawm lo thin te chu ka haw thar tak zet. Inchhung kan lut a, ka pa chuan i nu leh a thiannu leh i ni an lo kal ṭham ṭham a, mahsela kha zan in chu helamah han riak ve phawt rawh se ka lo tih kha a lo ti sap a. U Rozami chuan Rochansanga hri hre pawh a tenawm zek zek emai a lo ti ve bawk. Ka pa thu lo tih tluk chu tunah rih chuan ka duhthusam tak a ni. Ka pa chuan, Hmangaihte pa pawh a inthiam lo viau ni tur a nia. Ngaihdam dilna thu kan rawn kalpui a ni ber e, an rawn ti a. Nangni nufa lah i ute inah in lo phei daih bawk si nen. Han inkoh buang bar vel ai chuan zan in chu riak ve phawt rawh se, ka lo ti ta a nih kha. Ka thaw halh a, Ka pa, a pawi lo. Ni e, a han inthen tawp chu a ka hrethiam lo tunah mai chuan ka thin a tawt rih a, ngaihtuahna mumal pawhin ka hmang thei lo. Kha, hei ka u inkhawi zu min hawn tir a tiin ka pa chu ka pe a. Bawihte, a u ten lehkha an zir zo tawh em va en la, an zir zawh tawh chuan mu tawh rawh u. A pu khum a lian tho a, a u Sangkima pawh mu ve se la, va riak khawm rawh u. Riahkhawm in chak thin em kha? Ka ti a, ka pa chu an ngawi deuh vang vang a. Eng pawh ni se, kei chuan fahrah dang siam leh ngawt mai chu tha berin ka hre lo, a ti sup. Ni e ka pa, kei pawh chu ber chu ka ngaihtuahna chu a nia lo. Thil dang, ka dawr siam leh ka hmalakna dang zawng zawng ai chuan Bawihte te unau han fahrah tir leh chu ka thil huphurh ber a ni ve tho a, mahse tun tum chu ka thin a rim ve em a ni, ka ti zui sap. Ka ute committee zo pawh an rawn bang a lo hawng ve ta. Numam thingpui han en teh lumsa a awm em? Khawngaih u Rozami. A, a awm ve reng sia a mu ta nge maw ni le? Ka u chu thingpui ka thlit ta nghal a. Thil dang chu eng pawh ni se, tun tum i case chu a serious ve deuh riau mai a, engtin nge maw kan ti dawn ni? I sumdawnna te i chhawm chhuah theih chuan i hmeithai mai dawn nge maw ni le aw? Malsawma i awmpui ang a, ani a fel tawh a eirawngbawl i lo a ti ve thei vek tawh dawn a. Ka pa enge i ngaihdan nang tiin ka u mama chuan ka pa chu an rawn a. Ka pa chuan khai inthen tak tak te chu a tha lo. Malsawma fahrah hi tawk rawh se. A dang chu an fahrah tawh tur a ni lo. Rochansanga pawh a inhmu chhuak ve tawh ang. Bakah, chhungkaw uindo delh takah din chhuah i tum kha i mission a la hlawhtling reng reng lo. Bakah i pasal i ti lungawi tawk lo a niang. Mipa chu thil dang zawng zawng piah lamah khum Laizawlah tih lungawi thiam kan ngai a nia, a ti zui mawlh mawlh a. A, ka pa, chutiangin kan pahnih inkarah engmah engti kawng zawng pawh ni sela, intih lungawi lohna a awm ka hre lo. Fa erawh neih tam an duh a, keiin tuna kan neihsa pahnih hi a tawk ka ti si a. Chumi thu ah erawh chuan kan thu a inhmu chiah lo deuh a, a pa khan fa nei tam turin a lo ti a nih hmel a. Mahse dinhmun in zir si lo a, fa neih teuh erawh ka in ka duh ve si lo va. Ka pa chuan, Chu chu a nih chiah chu a lo ti vat. Ka u mama chuan, Eng pawh ni se tikhan lo sawi dun teh u, ka mut a chhuak lutuk, ka pa thu thu ni rawh se, a ti a. Ka pa, chung kan sawi te chu a thu hrimah tun hnaiah mai alawm. Chu thu avang ni se tunah raina hun a la awm tur a ni lo. A hma daih khan Riva chu ka hre ve tawh a, ama unaunu ka pate fanu ngei pawhin fimkhur deuh turin min hrilh a, mahse ka lo ring tawk ve mawle. Amah lah in ka thiannu a ti tlat zel bawk si a. Ka pa chuan, Umm, eng pawh ni se, hawng la in pa chu duatin ngaihsak hle la, hmeichhe dang reng reng a it a i it leh tawh lohna turin siam la, a fel vek mai ang, a ti ta hmuk a. Dik tak chuan ka pa, thil dang, thil dang hrehawmna, ka nu te a farnu te tih vel te chu i hriat angin ka tuar thei vek. Mahse in in uire san zawng kher kher hi chu a na ka ti ve em a ni. Chutah ka nu lah in a uirena nu chu nei hmak turin a lo la fuih zui a. An tawng te ka lo hre lo phei ila zep an lo la tum a nih hmel leh nghal. Ka pa chuan a nu te a farnu te tih vel buaina dang sawi suh. Buai huamin retheih huamin ka rem ti lo chung chung i hmangaih hluam hluam a nih kha hre reng la. Chuvangin first round chu han hawng phawt la eng pawh ni se, second round te a awm tawh em lo turah ngai ila. A lo awm leh ta a nih leh kan ngaihtuah uluk deuh tawh anga a chhan leh vang a zirin a ti ta a. Lungthlu vak lo chung chuan ka pa chu ka kalsan a, mu turin room lam ka pan ve leh ta. Zan ka mu a ka ngaihtuahna chu a kal kual nasa khawp mai. Ka hawng leh dawn anih chuan thu engemaw tal a tiam a ngai ang. Tin Melody pawh keiman hmachhawn ila, ka pasal lak atanga lo inthiar fihlim a, lo hnaih tawh lo turin hrilh ila a tha ang. Enge ka nei tawh alawm le? Kan keipui sa hauh ve tak tak ang e. A chhungte suah sualna hnehin zalenna ka sual chhuak ve dawn mek a, han inthen pawh a ni ber lo. A nu leh a farnu te chungah mai ni lo, ama chungah pawh hian ka rik thak a ngai ve tawh a nih hi. Zandar 11 leh a chanve ah pawh chuan ka la meng kar mai. Ka phone off pawh chu on ka tum buai peih lo. Phone te hi a lawm lo pawl tak ka ni awm e. Malsawma pa in kan inneih tir a min lei kha ka la hmang ania, a rei tawh ngar ngar khawp mai. Bawihtea, Hmangaihtea. A pa chu amah chauhin a mu dawn sia, ka khawngaih e a tih te chu ka ngaihtuah kai a. Dik tak chuan ka lainat ve tho mai. Kha chen hmangaih taka ka lo neih, duh taka ka lo kuah zan tin. Chutia kan han riak, kan han riak hrang thut chu a khawhar thlak ve reng mai. Mahse ka thin a ur tawp khawk ve em a ni. Bawihtea te unau leh a pu pawh an mutui tawh khawp mai. Kei erawh Rotawta chu a changin ka ngaidam a, a changin ka ngaidam lo a, ka rilru a insualin a inlehthal reng mai. Zing kan tho va, Bawihtea pawh Au Sawmtea leh Au Sangkima te bulah chuan a tlei ngei mai. Puipuii pawh a u te ho che velah chuan a khek ve tuar tuar reng mai. Ka nu leh ka ni an lo lang leh hlawl a, ka ni chuan zan pawh kan mu thei si lo a, hei a zing zingah ko haw ngei ko haw ngei ngei tura thupek khauh tak nen kan rawn intir leh vat mai. A eng pawh chu ni se kan tlawm a ni e, a ti a. Ka ni pawh hi a duh hunah chuan fel thiam tak a ni ringawt. Tunlai chu mi pawh tlawh tha duh lo kha a nia. Ka nu chuan, Eng pawh ni se ni e, a tute pawh insiam thatna tur kan nei a, kei nu ber ngei pawh hi fel lohna tam tak ka nei. Bakah tute nen kan lo ri ve chil chel tawh chu an han awm lo a, khua a har lutuk mai. Lo hawng sela, chhungkaw thar i din teh ang u. Kan Rochansanga zek zawk pawh a tenawm lutuk a, keimah tak pawh hian naupang chhe vuak a, vuak asin ka chak ni. Ka nu pawh hi a duh hi chuan tawngkam te hi a thiam a nia. Ka pa chuan, Ni e hei, nizan lamah pawh kan lo sawi dun a, fate tih fahrah hi kei ka duh loh ber a ni a, chuvangin haw leh ngei a tha ka lo ti a, nia chhungkua han nih hi chuan neuh neuh a awm thin a, amaherawh chu tun case chu inchhung case ni loin pawn lam mi nena case a nih avangin Kei pawh ni se, au mama te nupa pawh ni se kan lung a awi vak lo a. Marawh chu fate fahrah ai chuan tin Rochansanga pawh a nun dan te a sim dawn chuan inrem zel tluk a awm lo. A ti charh charh a. Ka ni chuan, E khai palawm, kan Rochansanga chu keima'n kan thunun ange. A ni hi chu min hlau a nia. Tunlai chu ka nuam sam vak lo nen ka tlawh pawh vak lo va, ka ni vil deuh tawh ange. Bakah Ruatmawi tel lo te chuan engtin nge Ruatmawi hma lakna, a dawr te, sumdawnna, vawkpui rai mai tur te, ar ho te engtin nge, tu tehlul an nge, tu tehlulin nge han hma zui ang ni? Lo lungngai reng reng suh u, a lo ti leh a. Ka pa nen, ka umama nen eng eng emaw an sawi zui leh hnu chuan keini nufa pawh kan hawng ve ta nge nge. Tukṭhuan kan ei a, Rochansanga chu hnathawk turin a insiam mawlh mawlh a. A kal tur chuan Bawihtei ka puak lai chu ka thleng silna ah chuan rawn kal hnaiin ka naute hi ka ngai lutuk ti pah a rawn chuk zauhin min rawn dek zauh a, Mawla thleng sil lai laiin ka ti hluk. Duhawm nu ti sapin kha hei nizan leh tukin zinga ka lo inhralhna pawisa chu ka kekawr ipte ah chuan a thun a. Ka mal chu an kheuh leh zauh a, I dawr hi tlan bo san chi a ni tawh lo ang aw a ti zui sap a, Kal mai teh ka ti hluk. Rinzuala pawh a u hnathawhna lama zui turin a chhuak a, U nu mam kuva phek khat hi ka lo pai ang a, a thlawn lo ang aw, hlawh ka nei ve tawh dawn ti a nui deuh zukin a u a zui chhuak ve leh ta. Nizan lamah an lo va committee tha awm ve aw, a tha dawn e ka ti sap a. Nu vawk chaw in pe nge pe lo? Pe vek tawh, keima'n ka pe vek tawh. Ar chaw pawh ka pe a, tui pawh ka pe vek tawh. Engkim ti fel zoin alawm kan lo kal. Dawrah ka lut a, ka nuih chu a za ruah ang reng. Ka nu hi chuan tuna a tawng ang chiah khan thil eng emaw a tih hi chuan a ti tih hi kan hre lo vang tih hi a hlau thin ni awm tak hian i sawi nuam hi ti thei khawp mai. Detail deuh hian a sawi thin hi chu aw. Zan khat ka riah bo san a, rei riauin ka hria. Bawihtea erawh a khua a har deuh a ni. A u te a ngai a niang, min zui ve zel a. I lo hawng duh lo mai ang tih ka hlauh zia chu e, nizan chu chhin khat mah ka chhing lo ka tih chuan dawt ka sawi deuh mai thei a, marawh chu ka chhing lo tluk a ni. Ka pasal chu chhan pawh chhang lo chuan Puipui hnute hnehin Puipui hnute pein ka mu sai sir ngut a, Bawihtea erawh a pate bulah sitting room ah a mu ve thung. Maw, eng maw tal chu sawi ve la ti pahin ka hnung lam atanga min rawn kuahin ka hnute Puipui hnek loh lam chu a rawn dap ruk ruk a. Naute hnek lai lai hi chuan lo inrawlh buai thin lo teh. A hnek loh lam khawih kher hi a ni lahin a duh zel si ka ti hluk a. Ka khawih ve chak tho alawm tih pah chuan a pistol mar hrung nen chuan min rawn nek deuh salh a. Min rawn nek vak teh suh Puipui a tla ang. I va han thinchhe tak e aw. Zanin chu i hria em? Kan inneih hlim ang mai khan ka feel che ania aw. Zanin chu yes yes ti ang aw yes ti rawh aw. Kei erawh ka thinrim a la reh lo nen beisei lo law law la i ti fuh zawk ang. Ka pa thusawi mipa chu khum Laizawlah tih lungawi kan ngai ania a tih te chu hre chhuak uai uai mai ila zanin kher chu i va han nghei dawn chiang tak. Ka bah hnuk te hi ka hawng lo viau ang ka ti rilru tlat thung. Ka nui zui hak a, ka bah hnuk te ka tih rilruk chu bah hnuk te han ti em chi a ni em tih ka ngaihtuah zui vang a ni. Enge a i nuih hak a? Ka hria lawm min nuih zat tiraw? Ka hnung lamah chuan a rawn thaw lum ham ham reng a, ka duh duh ka nui ang chu ka nuih a za ni mai alawm. Nang hi e. Ka nuihzat chhe te ei lo che. Ka thin i ti rim hle a, chu chu a ni tawp mai. Bawihte te unau fahrah tur ngai ngam lo ni lo ila chuan ka rawn haw lo chiang ngawt ang. Khawi maw, mu tha teh tih pahin a pistol gear chu kan chen sak a, ka hmer sak nawk a. Anna i van dim lo tak e aw, engvangin nge ka dim ang? Melody duat hnu kha dim vak ka tum tawh lo hre rawh. Ti chung chuan ka tho a inthiar tur chuan bathroom lam ka pan a. Ka let leh chu min lo en reng. I va han ninawm tak. Muhil rawh tih pah chuan ka piai nawk a. A na e, enge maw nang nu hi i hriat a min va dim lo ve a tih pah chuan ka mu saisir lai chu min kuah bet a. A pistol chu phawrh sawk sawkin a rawn thun ta pawp mai. A thun tawh takah chuan ka sawi buaiin ka tang zui duh ta bik lo. Ani erawh a che zui nghal mial mial a. Ka tukhum zawn ka hnung lamah chuan. Thaw deuh hak hakin a chang leh min pawm vawng vawng a, min fawp deuh chhen bawk. Mahse engtikah nge ka thinlunga he Melody-in ser min siam sak, he ka pasalin Melody vanga ser min siam sak hi ka ngaihdam thei anga ka theihnghilh thei ang. He Melody chungchang hi ka theihnghilh thei a nih ngawt loh chuan lungdam leh lungchim taka Mipat hmeichhiatna hmanpui leh pawh a harsa tawh ngawt ang. Hun a liam zel a, kar khat lai ka haw leh atangin a liam ve leh tawh a. Rochansanga mai ni lovin ka nu pawh a fel tawh tak zet. Mahse ka nu fel hi chuan zungawl vei pian thar chen pawh hi a daih ngai si lo. Bawia, in Miss Louie Melody kha Olive vengah khan a mi a la awm a? Rinzuala chuan, A niang ka ring. A lo ti sap a. Va kal chilh chu ka tum bur mai. Ka pasal hi a lo hnim hnai leh a nih chuan ka ngawi mai mai dawn lo tih va hrilh ka duh a ni. Amahin mi a awm thin a, nge awmpui a nei? Ka hre miah lo, kan miss a nih thin lai kha chuan amahin a awm thin a. Olive veng Silawm tuikhur piah deuhah. Pu Dengzika building ah khan in a luah thin a, a la awm reng ka ring. Thiante ho hi an leng thin a, mahse ka kal ve duh ngai lo a, min chhaih nasa thei lutuk a. A lo star deuh che a ni lo maw? A, kei min star lo, au mama a star vang zawk a niang, hei a chiang reng alawm. Rinzuala chuan a ti zui mawlh mawlh a. Silawm tui khur piah, Pu Dengzika building. Ka chhinchhiah nghal kar mai. Olive veng an tih hi hman deuhah olive tiak a nih hi tiin pa pakhat inti veng va deuhin thil tiak pakhat hi a hungin a enkawl a, tuite a pe reng thin. An lo thang lian a, olive kung aw zawng a lo ni der si lo. Mahse olive veng tih hming an put phah ta a ni. Miten an ti elna a ni ber e. Tukchhuan kan ei a. Roa te unau pawh hnathawk turin an chhuak leh dawn ta. U Numam cigarette bawm khat chu ka rulh leh ang che ka tih kha aw, hlawh lak hunah ka thil lak kha chu lo ziak zel la, ka nui sak a. A ngai lo e Bawia, ka lo pai ve ang che. Nang te chu ka delivery boy ber i nia. Rochansanga chuan cigarette te lah hi i heh bawk si, kuhva i heh bawk si. I va han ngaihtuah awm tak e aw. Ka kal ania rawn muang lo ang che. A chhuak ta nul nul a. Aw mama hi chu ka in ang lo ve sia maw? Min hau reng mai dawn a nih hi ti a min rawn nuih sakin Rinzuala pawh chu a chhuak ve leh ta. Rochansanga hi lehlamah chuan a fel em em a. Ruih theih thil zuk leh hmuam engmah a ti lo a, kuhva erawh chu a khat tawkin a ei ve zauh zauh tih chauh a ni. Chu pawh hetianga dawr kan siam a inah kan zawrh tak atang hian kuhva pawh a ei ngai tawh lo. Thawh leh ni a ni a, ni a sa lutuk lo va, khua a nuam tawk khawp mai, ruah a sur bawk si lo. Ka order laksa ho te kan siam fel a, ka nu in Puipuii a pua a, Bawihtea erawh TV a en a. Dawr chu ngawi renga kharin order pe tur chuan auto driver ka hman than sap ianga ka phone a. He pa hi a chhungte leh unaute ang lo deuhin a vun rawng a nalhin a ngo fai veng reuh a, mi in sap ianga an tih chu a larpui ta a ni. Olive veng hnaih lama order pek tur a awm hlauh chu remchangah lak ka tum ran a. Naupang exam chawlh lai a ni bawk a, Melody chu a lo awm ang chu maw? Melody ka hmuh hun tura ka tawngkhum dan tur inngaihtuah khawlin Ka chhek khawl teuh tawh mai. Ka pasal hi ka keipui sa hauh loh chuan buaina ka peih tawh lo. Amah lam ai chuan a lo zar buai chhen tu he mihring nu hi va bi tum chat ila a zia zawk ang ka ti rilru mawlh mawlh a. Order kan sem zova ka auto driver chu Olive vengah chuan min drop turin ka hrilh a. Silawm tuikhur bulah Melody pawh chu a hmel ka chiang vak tawh lo. Bawihtea birthday kan lawm hmasak ber ṭuma a lo kal tih loh kha chu ka hmu leh tawh lo. Mahse ka hre dawn lutuk. Pi ber hei Silawm tuikhur chu kan thleng ta e. Pawisa pe in ka chhuk vat a. Ka inngaihtuah thinrim ta lutuk chu a lo thinrim ve a nih ngat phei chuan ka kek hreh dawn lo reng reng. Tih mawlh mai chu ka ngaihtuahna ah chuan a awm a. Nulian tak a ni bik lo a, ka zuam ve lutuk. Tin kei aiin a naupang fe tih a chiang reng bawk. Pu Dengzika building chu ka thleng a. Varanda a pitar lo awm hnenah chuan ka pi, Melody in khawi floor ber nge a luah kan ti thawng a. Kawngpui an hnuai chiah ah khuan B tih inziahna lam kha. Ka phur bawk si, ka hreh deuh tho bawk si chu ka chawngkhum dan tur ka lo ngaihtuah khawl sa ngaihtuah let leh mawlh mawlh chung chuan ka chhuk thla a, ka tiril ah te chuan ka khur deuh in ka hria. Mahse kan thleng thla a bi tih inziahna lam chu tala lianpui a lo inkhai luau mai. Thaw halh in ka ding vang vang a, Rochansanga chu phone a, Melody hi phone a lo haw tir teh. Kan zilh hlak teh ang tih chu duh viau mah ila, ka ti ta em bik lo. In lamah ka nu ka phone a, Puipuii awm a harsat loh thu a sawi a. Hei Olive veng ka thleng phei a, dawr thenkhat hi order An duh nge duh lo, kan zawt kual lawk ang e, ka ti a. Ka customer neih ve pakhat Olive venga mi chu panin ka kal lai mek chuan ka phone a lo ri a, kan en vat chu Rochansanga a lo ni. Enge i tia, i buai em? Buai lo e, hei Olive vengah ka kal a, order pe pah leh order la pahin. Olive vengah a? Aw, ngati nge a, i va hlauthawng ve, i awm ve mek zawk ami? Nge, lo ka leh tum zawk. Tum mai mai lo, ruat zawr. Hmelah khatia min ti kher le, ro tawt tawt a, ro hnap ka ti nghal zawt zawt a, a nui huk. Kan vengah hian nu pakhat chhul tha lo, ruate hi a awm a, a zawi em em reng a, pe ruat zawri an ti thin a. A thin ka tih rim deuh hi chuan ruat zawr min ti vak zel. Enge a sawi vat rawh ka hmanhmawh a nia. Tukinah i vawk in tih fai hlan khan Pilai pa te leh Pu Hrang Eka ten thil an la ba a. Chengza 70 man pilai bat i Pu Hrang Enga khan Chengza 30 niin ka hria. Ka ziak lova ka lo ziah theihnghilh daih. Chhun chawlh lai ania ka ngaih em em vang che pawh ni loin chu thu avang chuan ka rawn phone che. Tlai ei lo hawn hunah pawisawi thei reng alawm. Min ngaih vang a nih chiah kha hrang ek, ro hrang, ka dah ka buai ka ti a, phone ka dah ta daih a. Pi Nunmawi ka customer te in chu ka thleng a, vawiin chu ka rawn hnaih em cheu a, ka rawn thleng lo lo. Mamawh i nei rih lo ami a, order i va rawn siam lo ve. Nei rih lo mai ang, pa ber in hlawh a la thei bawk si lo a, inhralhna lah ba hlir a ni bawk si. Kan sorkar lah inhlawh a sem thei si lo va, a buai thlak a nih hi. Tih mawlh mawlh pah chuan thingpui min pe a. Khawngaih i kal a, helamah customer thar an awm a mi a? A, awm em em hran lo ve, Pu Dengzika building ah sawn ka kal a, ka mi hmuh tum a lo awm lo a. Rawn kal mai mai a harsa chi a nghah pahin ka rawn tlawh mai mai che u. Teh mial a, tunge hmuh i tum a, an ni building teh daih. Melody mawle, i hre mai thei hre lo mai thei. Ah, zirtirtu kha maw? Pi Nuni chuan a ti vat a. Ni e mawle. Enge a thil ba a nei ve a mi? Aw chhe te a ba ve a, rawn kal rawh a ti a, tih chuan dawt kan sawi daih a. Ka kal chhan sawi chi a ni si lo. A ni pui reuh sawh fel tak angin a lang a, kan inhre nel ve em em lem lo a. Marawh chu mi mi pa sawn a pai a ni awm e. Khai aw, a va zia lo ve, ka ti sap. Ka rilru erawh chuan ka pasal sawn alawm le a pai le kan zilh hlak ang e ka ti a. Tunlai hmeichhe ho hi zawng mi fel tak anga lang si hian mi pa sawn pai te mi pa ngaihzawn te hi an hreh hauh lo nia mawle kan milar te atang tawh hian an intih hmuh a ni ang. Bakah Aizawl lam mi a nia a ni pawh saw khawpui mi phei hi chu pawisak hi an nei lo lehzual emaw ni. Thingpui te ka inzawh hnu chuan in lam ka ngaihtuah ve bawk si nen ka kal leh anga a lo la haw loh chuan ka hawng ve daih ang ka ti ta a. Melody te in lam pan chuan ka chhuak leh ta. A lo awm tawh hlauh mai. Kawngkhar kan kik a, kawngka rawn hawngtu erawh chu Melody ni lovin tlangval pakhat hmel fel. Hmel fel leh fai ving veng, hmel pawh chhe lo tak a ni. Melody i a awm em? Kan ti chang fak a. Awm e, eng a ni ta? A, hmuh lawk ka duh a. Inchhung kan lut ta nghal. Tlangval lo awm chu a bialpa a mi ni ang le. Chu tlangval chuan ka pi tikhan lo nghak lawk rawh, a inthiar lawk a, a rei lovang. Ka thu ngawi ta rahna. Melody lo chhuak chuan towel te a a kut leh a hmai vel te rawn hru zui mawlh mawlh in Ka pi eng nge ni ta thil i zuar a mi a? a rawn ti deuh ha a. Ka ding chhuak a ka hmai tuamna chu phelh in chiang taka amah chu en in Melody ngun leh chiang takin min han en la min hre chhuak thei mial lo maw? Min en chiang chiah chu a phu deuh uih mai. Mipa chuan Ani hi tunge a? a lo ti ve. A lo ti ve vat bawk. Kei hi tunge ka nih keimah ngei hian kan sawi ange. Nang hi a bialpa nge a pasal nge? A, a tu pawh chu lo ni ta la. Kei hi he melody hmeichhe awm herh tak avanga thinlung na rum vawng vawng. Thinthi pawh a zan a mu tha thei lo. Hmeichhe pakhat ve mai ka ni e. Kan ti chang vak a. Melody chu a meng khup lap a, a ngawi reng mai. Mipa chuan, Eng nge maw a awmzia le? a ti leh ha a. A hmel lah chu a tha in a ngil neih hmel em em leh nghal. A awmzia chu maw? He hmeichhe zak thei lo tak hian ka pasal ka hmangaih em em chu lo chet sual puiin he tuna a naupai mek hi ka pasal fa a nih hi ti a Melody chu keh thluk tawp mai chu ka tum a. Ka thin a rim tak zet. Mipa chuan min lo dang hman. A sam chhawl lengah chuan ka pawt a, a ṭe deuh tuar a. Khaih khaih, ngawi rawh ngawi rawh ka pi, khati zawng chuan ni lo ve. Tihian ka pasal fa a pai reng chungin nang hi a lo hmangaih leh vel che chu a ni awm si a. Tenawm lutuk. Ani ang hmeichhia hi chuan Khawvela mipa sual ber pawh an phu lo ka ti zui hlawk hlawk a. Ka va han thinrim tak em. Ka khabe te chu sai hlawk hlawk in ka hria. Ka kal hma kha chuan chuti em em a ka thinrim ka ring lo asin le. Mahse a hmel ka hmuh khan ka thin a rim zual a ni ang e. Mipa chuan ka pi a bialpa emaw a pasal emaw ni lovin a nau ka ni e a lo ti sap a. Awle khati zawng kha chapter 15 chu lo ni ve leh ta a, ngaithlatuten ngaihnawm in lo tih leh ngei ka beisei a, nimin lam kan chawl a, umm naktuk chu umm chapter 16 a awm thei tur ah ngai ang aw, in zavaia chungah min lo ngaihthlak sak tute thinlung leh tih tak zetin ka lawm em em a ni tih kha ka rawn sawi duh a. Chuan kha ka story hlui lampang ka chhiar tirh lama ka chhiar ho ka story hmasa lam ho kha a khawmin ka rawn dah a ah thenkhat khan i va han chhiar thiam lo te in rawn ti a ni a tir lampangah kha chuan kei pawn hei tun hnua kan ngaihthlak leh hian ka chhiar thiam lo ka ti lutuk a ka nui a za lutuk a ngaihthlak pawh ka ngaithla ngam lo ka ti chung khan khang hun lai ka chhiar hmasak hun lai khan ah mi. Tam tak khan i chhiar thiam i aw mawi te kha in tia khang mi ho kha dik tak chuan dawt in lo sawi nasa in ka hria ka chhiar thiam kha ka ti lo reng reng a maw kan ngaihthlak leh hian a zah thlak ka tia amaherawh chu a nia a hlawm a han ngaihthlak tur a awm hian a a tha thin em a chuvangin a hlawmin bakah subscriber thar te lo awm bawk si nen khan. Khang ten lo ngaihthlak duh tak ah tiin ka rawn a hlawm khan ka rawn dah a ni a, nia chhiar thiam lo min lo ti a nih chuan ka story a hlawm a ka rawn dah ho ah kha chuan ka pawm thlap a ni aw kei pawn chhiar thiam lo ka inti lutuk a ih marawh chu hei tunlai chho ah chuan keimah pawh i hma ka sawn ve viau tawh in ka hria nangmahni ho min duhsakna zarah te comment lamah te advice thurawn tha tak tak te min rawn pe thin a ka lawm tak zet a ni min lo support zel turin ka rawn sawm cheu a like leh subscribe mawlh kha aw. Chuan ahh Lalrin Diki, Diki tih khan min lo zai sak ve teh a rawn ti a, ani pawh hi subscriber thar a niin ka hria a, umm Lalrin Diki, Diki hming khan ka rawn zai dawn a ni, inzavaiin in lo ngaithla theuh dawn nia aw. Hun hman nuam vek ule inzavaia chungah ka lawm e. Dawn ve teh diki hmangaihna hi Khua vel hring mi leh an ka zawng pawh hian Kei zawng. hril thiam hianin ka ring hle maw? I tan hei ang ka hmangaihna mak hi. Dawn ve teh diki aw dawn ve thin la. Awm khawhar suih lunglen reng ai chuan hmangaihna khar tum min lo hawn ve la, siang lawi ve na nge leng dang ngai ngaihten. A fal ten nang tawn chang ni che hian Dawn lungruk sawi thiam a har ka ti Kawi kisa hrang hlau ngai lo val pawn e An lem an cham ve ngei ang i tawn a. Dawn ve teh lal te aw dawn ve thin la, Awm khawhar suih lungleng reng ai chuan Hmangaihna khar tum min lo hawn ve la, Siang lawi ve na nge leng dang ngai lo ten. Lalte engtin lo ngai ve che maw? Ka tawnah chhimthli pui hran tir lo la, khi sa te sik tui thiang dawn ang hianin. Hmangaihna luipui min dawn tir zawk. Dawn ve teh diki aw dawn ve thin la, Awm khawhar suih lunglen reng ai chuan Hmangaihna khar tum min lo hawn ve la. Siang lawi ve na nge leng dang ngai lo ten Hmangaihna thinlung min lo hawn ve la Siang lawi ve na nge leng dang ngai lo.